Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ule Zoram Medical College a dedicated COVID health center aizola thok nurse mi zachuang te chu anchunga sarkar ro rel dana lung oi lovin banan intin tu amek State Referral Hospital Falcon ZMC le DCHC Minico aizola volunteer thok turin Health and Family Welfare Department chuan staff nurse ala a an luhun hi a in rual vek lo kumin zu ni som pali khan staff nurse lak tura hian department chuan hriat tirna ti chuakin staff nurse lak tharte hi thlakhata cheng sing ni sang ni hlo turan ni thute COVID-19 kaite enkol tura lak te chu appreciation certificate pe kan ni anga Mizoram sarkar hnoya na an zon huna ngai poimo an ni tur thute COVID-19 do tura lak te chu COVID vaccine pek ngalan ni tur thule vanduena to ka thian chuan sarkarin ralna suma pek tur thu te achuang ani hetiang hian staff nurse za pathum volunteer thok me kan oma an hlo tak hi amu mal lo sa ba ka August le September thla phei kha chu an lak lo reng hnuwa ho tu te an zo chianin hlo atan hian sangsona lo thu hril an ni ti an soya thlatina an hlo zat tur chiang taka sarkarin hriat tirna atar lang tel chung si a sangsona lo thuwa chanan ni chu nurse na mu sitna ni hiala an ngai thuan soi heti mek lai hian sarkarin ZMC a thok tur contract in staff nurse somnga la ka tuma Department of Personnel and Administrative Reforms General Service Wing kaltlanga la kan ni hemia hian voluntary a thok mek te po hian an dil ve a October ni li zan khan result ti chuakin an ni zinga tang hian mi som pali chaula kan ni interview ma chon si lova lak mi pathum an ngei ni in an hretel le zelta ani ti thu don ani nurse lak tur post zong zong hi kan be sei ti na ni kherlawa ma se sarkarin nurse ala don ani chuan voluntary nurse te du sakbi kan ni ang ati lai kara post som pali chau min pele si hi kan lung oi lo chan chuani thu don na chuan ati interview ma chon lowatling nia an hriat hi pahni chu an hra chiang thaya adang pakhate ro an la chian thei lo ni in an soi lung oi lo na an lan tir hnuwa an zinga pakhat chu ming zia sual pal ni a soi ni in ZMC in ti digna an chuale nu no a ama ero chu a ming mai ni lo apa ming ba ka an omna veng ming thlenga ti dikle vek ani awangin ming pakhat ti sual pal ni thaya an hriat lo thu an soi sarkarin an thlani hlo tur sangsono lo ati chu voluntary nurse te a mu sitna an ngai ti soin ngai sakan ni lo chuan FIR thelu thlenga ma an lak hre lo tur thu an soi ZMC nurse lak tura interview ve mi lawalak te hi siam thatan ni lo chuan an na atanga ban thlenga ma an lak hre lo tur thu an soi bokani ani na taka chuan thole ni October ninga khan nurse engemaw zat chuan an ban na ziaka resignation application thelu antuma ZMC ho tu ten office an khar mana wangin an ziak man ta lo jok ni in thu don na chuan a soya October ni ruk hian an be sei anga malak na lo ani chuan ban na thelu hi an la tum thawa ngoi mai an tum to bik lo ti an soi COVID kai te en kol tu staff nurse zinga hian COVID-19 kai engemaw zat an to a engtik lai po in kai mu chhuwa tok hi anom ve reng ni a soi ani bok ZMC hian contract basis a thok turin staff nurse somnga lak tharatuma kumin September ni somni pasari atanga ni somthum in kar khan personal interview na in anti thaddan in dot in order of merit in October ni li khan result a chuaka nurse atana lak mi somli ba ka hian kum khat chunga ta na nung turin panel li sa mi somni panga dan ni bok heti lai hian vandoi thlak takin hrikai kan punga hri a hluar mek hrivai an pun chuan hrivai phur tu te hna apung ti na ni a tun lain an rim zual hle April thla a hrileng tho ni na tho hnuwa damlo phur tu te hi an rim tel tela thlatin an hna apunga an tleiwar zak ani bera jingdar nga amut chang te an nei hrilhuarna aizol khopuya damlo phur hna hi civil hospital a lir thei an kol tu te kuta oma mi som pasari in he hna hi an thok mek damlo phurnga yan vele che chuak ngal thei tura in ring renga an omanga ya zanlaya phurnga yan omani po in an chet nga langai thin
damlo phurtu mi panga te chuan tunlai hian hrian veya ZMC an om mek covid ni lo nat na dang wangin pakhata damlo boka mi som pakhatin hna an thok mek ani pahni chuan office lam hna an changa lir thei khal hna hi mi pakwa in tuna hian an thok mek ani lir thei hi soman na ya civil hospital ta le sarkar department danga tanga ho te an ni a lir thei soman en kol zinga hian pakhat chu volunteer ani a anei tu ten mi hriat an du lo thung damlo phurnan an tho top mai ani soito angin damlo phur nga hi an punga rikai hriat chu an omin in en kol na hmuna da an ngai thina in en kol na hmun hi chi hrang hranga oma CCC le 4C en kol mek te po ZMC ya da an ngai changa oma wangin rikai hriat chhuah thar ni lo te po phuran ngai thin home isolation ti te po 4C le ZMC da te an ngai changa om Aizol khopoya COVID-19 natna veite hi phuran nga ya ni chuan an chet nga la nga ya muan chan thei ani lo chu tianga dam lo an phur chuan civil hospital an kir le a motor sil nga je la nga ya zanla ya te an chhuah chuan motor an sil zo meu chuan khuwa lo war don mai thin jingdar thuma kan mut chuan mu ma kan in ti an ti hial ani dam lo phur tu a hian mi pasari chu in pe volunteer an ni a pakhat chu a hriselna pandewa wangin a hmun thua atanga midang paruk zinga pahni chu COVID-19 wangin ZMC a ommek ani ZMC a ommek mi panga hi an ngai tu om lova an dam that thua ya bai sei om ti thu donani damlo phurtu te hian ni hni khatemo kar hni khatemo an thok lawa hrileng tho hni na thlasari churim takin an thok to a an hna hau tak boka an mani po an zoi ve to hle ni a hriat ani